seli ni mayan pairaw Diyan lang ibalote ka chep so na sabe hay la nula mga ipon tu mo sakop may voi ni hi MTP B group thalaiten bollo paina ator ne nai an naya kan khua chu he thiang him dong khop mai the CM Zamun Children Ministry hau khanin bom hi an hung boka chu chu ani hian Sunday an khop changin an pai thin boka hi hi ni zo khwa zo bun ani mun khwa B group ABC in kai thena kan khwa chung hi ni hi B group khalai te an ni a hai bol no an pai thei zel ani hian marveng lamat helai hi kan helai kan thir mek ngai hi bol lo paina kongpui tanga an re thak ania kong ten siala ti hian kan hon tharan siam ani ta hian kongpui tanga lang lang dawa hianin siam a hei ti hian JCB an nor hi hum mai a hei zau thain a hmun pawh kongpui atanga bawlhhlawh tawp tak tak an lut te kha awm talakin ti hianin felfai ap maiin hmun zau tak mai MTP tena le khawtlang khawih tu tena buat sei ani helai hi kawng sira bawlhhlawh paina kha ania hei bawlhhlawh awm kho zawng chung te kha